lalpa kan hungam angem ziak tu sang te Ronald Genesis bung thum chang ko tanga som pani tin lalpa pathian chuan adama chu akova anena khoya nge i atia tin ani chuan huana i thom ka ria a saruaka kani awangin ka hlauta a ti chuan kabiruta ani atia tin ani chuan saruak ini tuin nge rilche thingra eilo tur kati tat chekha i eita animo atia tin adama chuan mi pui tura i mei chemi pek ngei khan thingra chu mi pe a ka eita ani atia keini chandam fate inti hian lalpa hi kan hungam angem thiam thu soin omzia anei to don lo ania eng anga chuan lam tha neya po in ngai ma ila keima ni nge hian omzia anei lo tur rechiang tu kan ni don ani kan sual na awanga thiam lo chang vek to kha lal i suwa thi na le thole na manga chandam na pek vek to kan ni sia aring du lo chuan suala kan ni kanin rasa ang adaman pathian thom a riat hi rap thak tak ani ran mel lo ma se athu oi lo na awang chuan a hungam lo ani lal i suwa hi alo kal le huna chuan ama aw thom nen vantir ko chungnung ber o nen pathian to torodri nen wana tangin alo chuk don sia chuan lam zonin omzia anei to lovang ama a rin na ngat lo te chuan kan thiam lo na ria in poi kan ti don na samai sia hun tha kan nei lai hian lau lova lalpa kan to theinan in ring rangin ilo omang u tilo tura ati thil pakhat awang po a launa a omna sa ani chuan pathian fapa nola mintlan na po ngai ne pa sual tam tak ti thin te tan phei chuan lalpa local le na hi mu ngam chi ani lowang tlan bo na zong ma ila kan tlan bo san thei don si lo chuan lam han siam tum ma ila pathian le mi ring in kara palai chun kan lalpa Isu Krista nei lo tu chuan tlin na anei lo ain rachiang don boxi ama ero chu tuna hun tha kan nei laya lalpa kan pan thuai chuan kan sual zong ngai dam na chu Krista a min pek vek to awangin zaklovin kan lo muak theyang eng anga sual khur thuk po lo dai to ni maila Krista thi na le thole na mang chuan kan sual te chu chinral vek lo ni to in min thei ngil sak vek to zok ani sia Krista a te tan chuan thiam lo chantir na a thei to lo ani Krista Isua kan rin na a chuan pathian fa a vu kan lo ni to zoka alo kal le huna po ama hne na cheng kum khwa to turin min ron lam don ani ma se kan thiam chan na Isua ring lova kan duang anga khosa kan ni laya kan thi emo ama alokal thut ani chuan kan chan tur hi a aya chia le rap thak hi a thei to lovang diabola le a hote re top khoka a rem na tur mun chu min pai ve na tur ani mai don sia kan fel na Krista ring lo tu te tan chuan kan sual na zong hi min ti na zual tua an la tang don ani
ma se Krista a kan ero chuan pathian chuan kan sualte min theihil sak vek to awangin kan thlen na tur mun nen kan lom na hi azual zel mai don ani lim top lo na nuam zong zong na hmuna chuan chatuanin kan kum khua to don ani kan khovel chung reilo te a hian pathian du zong ti in ilo omang u kan khovel chiat to ziale sual na pun na sat to ziate hun hnunga thil thleng tur alo soilok to mangai na adai tur tele nu le pa thu oi lo thadu hau lo le mi cholol ti tur an tam to ziate hi a chelama kan tan hi i hlau viau tiang u lalpa hi kan thlang lo ani chuan nun na a lu ngai na a mia don lo eng tin emo min ngai dam hra mang ti lam ani to lowang mangai na pathian hi phuba la turin alo la ron kal le don ani hi ilo ma chon ngam angem thupuan bungruk chang som panga tanga som pasari tin lia lalte million te sipei ho tu berte mi ho sa te mi chak te boy lo tin reng te chu pu ka le tlanga lungpuya chuan an biru a tin tlang te le lungpui te hne na chuan min del ula lal thut pha thua mel laka le beram no thin urna laka min hliar u athin urna ni rap thak tak chu alo thlen tak hi ti chuan tunge ding theyang ile anti a lalpan malsom chewro se